Khaile. Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Khaile hei, rannung seh natna in min tlak buak avangin ninga ni ruk vel lai thawnthu kan han khaih lak a ni a, in mi hriat thiamna ka rawn dil tak meuh meuh a. Chutih rualin min lo tawngtai puitute zawng zawng hnenah khan lawmthu ka rawn sawi bawk a ni e. Aw le, thuhma tlem te kan nei lawk ang a, in mi hriatthiamna ka rawn dil hmasa a ni e. Video min rawn thawn ho ka la hman loh ho kha phone ka siam tirna lamah an lo ti bo vek mai a, tunah hian han hman mai turin pali panga vel bak ka nei lo va. Kei lah ka la dam kawr si nen. Hetiang te a nih avang hian video min rawn thawn leh turin ka rawn ngen leh tak meuh meuh cheu a. Tin, video in lak khan minute thum minute li vel a sei tal ni thei se la, a aia sei pawh in peih chuan a pawi miah lo va, a tha hlei hlei zawk a. Chutih rualin phone kha a tung zawnga keng lovin a kham phei zawngin keng ila, a tung zawnga lak chuan tereuh te bakin a lang thei lova, a kham phei zawnga ken hram hram kan tum dawn nia. Video thawnthu ah hianin phone number ka rawn dah a, he phone number ah hian WhatsApp atangin min rawn thawn mai dawn nia. Pa neilo Lianbiki fapa Bungza 67na ziaktu Sangte a ren thlei. Hruizawl tlangval te an tlan chhuah hnu khan Vawmkah tlangval te chu an harh nghal mai lo va. Mahse an han harh hnu chuan an rawn um zui ve nghal zar zar a. Tlangval rual tha za zek zawk an ni bawk a. Hruizawl ho an tlan chhuah hun leh Vawmkah tlangval ten an tlan chhuak a ni tih an hriat hun chu inhnaih deuh phei se chuan a zan a zan chuan an rawn um phak hman daih dawn zawk a lo ni. Chutia silai a rawn rik zui tak durah chuan Dokhuma chuan, Tlan rawh u, lui mawng lam hawiin tlan rawh u, hnu kan rawn dawl ang e, insaseng thuai rawh u, tiin a han au zui that a. Hruizawl tlangval te tan chuan tlanchhiat mai loh chu tih theih an nei lo. Chempui hum tur tak ngial pawh an neih loh hlawm avangin tlanchhiat rih mai chu an himna tur a ni tlat. Lui hnar lam atang chuan silai rawn puak zui dur durin silai mu chuan lui kam lung te chu a rawn deng ri zui ta thawt thawt mai. Dokhuma pawh chuan a silai chu lek kawh ve nghal zawkin lui kawia vawmkah tlangval rawn lang hmasa ber chu a lo tin zawn nghal chat a. Lungpui phena a tlan luh hma chiah chuan a silai chu hmet puak zui nghal durin chu vawmkah tlangval lungpui phena tlan lut tur rawn hawi chhuak leh chiah chu a chal darah tak chuan silai mu chuan verh kaw hawrin Ke van vawr thaw chuan a tlu zui nghal tawl mai a. Dokhuma chuan, Thangvung, insa seng ang le. Hruizawl mi leh sa te kha kan thlah thlam thei rih dawn hauh lo va nih hi. Keiin hnung ka rawn dawl ang e, a han ti zui that a. Thangvunga chu a birukna lungphen atang chuan rawn tlan chhuakin lui mawng lam hawi chuan a tlan thla zui nghal a. Dokhuma erawh chuan A silai kah ruah chu han sawh zui leh sawk sawkin silai mu te a sawh zawh hnu chuan lui mawng lam hawiin a tlan liam zui ve leh nghal a. A hnung lam atanga silai rawn puak dur dur chuan a hnung mai, a ke atanga tang phel ve lek lek a hla tiau vai vut chu a rawn deng per chuai chuai mai a. Mahse vawikhat pawh hawi let lovin Dokhuma chu a tlan liam zui ta a. Rei pawh a tlan hma chuan Thangvunga leh Darchhawni lui dunga lo inchhawm mek te chu zuk um pha zuiin hmeichhia tih takah Darchhawni chu a kal hlei thei lo hi a ni ber mai a. Chutiang hmun ralmuang lo leh hnung lama umtu nei reng chunga hma lam pana kal zel chu hmeichhe awm nem leh rilru pau khauh lo zawk tan chuan a harsa ve ngang a nia. Darchhawni kaihza chu a khur hlawk hlawk tawh mai a. Dokhuma chuan, Thangvung, Darchhawni kha pawh rawh, kan hmanhmawh a ngai, han tiin chung thenkawn tlangval pahnihte chuan A hming nen lam an lo hre fel diam tawh a ni tih Darchhawnin a han hriat chuan mak pawh a ti zawk khawp mai. Chutah Thangvunga chuan Darchhawni banah chuan han man zui nghal chatin awlsam te leh dam dup si hian Darchhawni chu a hnungah chuan a han pawkai nghal thuai a. Darchhawni chu a rin pawh a lo inring hman lo a ni ber zawk e. Thangvunga chuan, Nghet tak khan min kuah la, i tla lo vang. Dokhum, kan kal a nia aw, tih pahin chak em emin lui dungah chuan a tlan thla zui ta puat puat mai a. Palian muang ṭuah ni ṭhin kha, hmun ralṭi ah duh tawk a han tlan chu lui dung fai a ni bawk a. Nula hleitling zeih zawih a puak chuan a engah mah a thawk lo ni awm hrim hian tui pal per chuai chuai chung chuan a tlan liam thla zung zung mai a ni. A hnungah chuan Dokhuma pawh chuan zui ve zelin an hnung lama rawn um zuitu Vawmka tlangval te pawh chuan chuti maia kirsan chu an tum bik lo a ni tih hriat tak mai hian thawm an rawn nei zui ve zel a. Mahse an tum leh beisei ang ngawtin an mi um mek te chu an um pha mai dawn lo niin a lang thung. Dokhuma te hma lamah chuan Hruizawl tlangval te pawh kha an tlan liam ve zel kha a ni a. Lui kawi thum zet an tlan leh hnu chuan Hruizawl tlangval te pawh chu an zuk um pha dawn ruai chu a ni tawh a. Chutiang renga an tlan a nih chuan Eng chen nge ril ṭama an rawn kalh tawh tih pawh hriat loh. Hruizawl tlangval te tha chuan rei a tlin dawn lo tih Dokhuma chuan hrethiamin, Ding vek rawh u, tiin a han au that a. Hruizawl tlangval te tlan lai pawh chu an ding zui nghal thap a. Chutah Dokhuma chuan, Hetiang ringawt chuan Vawmka ho hi kan tlansan reng thei dawn lo. Chawkaw puar ei lovin ni a, intha in rei a tlin tawh lovang. Tha thaw thei kan nih laiin kan dam khaw chhuah theihna turin kan bei a ngai. Helai lui kamah hian biru rawh u, a han ti zui nghal a. Hruizawl tlangval te pawh chuan an hah tawh zia leh an hah luatah an ke chheh pawh a dik hlei thei tawh lo a ni tih an inhre chiang a. Dokhuma thusawi pawh chu hnial thei dinhmunah dingin an inhre lo. Dokhuma sawi ang chuan lui ko sang lai, dung chen vela sangah chuan an lawn kai zui nghal thuai a. An lawn kaina ko chung lam chu lo zawl lehin tun hma deuh chuan tui luanna thin zawk a nih hmel a. Mahse engtik lai emaw a tuin a luanna a sawn hnuah kovah a chang zui ta a nih hmel khawp mai. Dokhuma chuan, Hmanraw dang hum tur engmah a awm lo. Mahse kan neih chhun kan hmang tangkai ang. Lung kha mihring den chauh theihna tiat ngei la khawm thuai ula. Kei leh Thangvunga'n kaw hnuai lamah khuan tan hmun kan lo khuar ang a. Vawmkah ho kan lo dan khawtlai lai tak. An rawn tlan khawm hunah chung lam atangin in rawn deng dawn nia, han ti zuiin kaw hnuai lamah Thangvunga nen chuan an chhuk thla zui ta nghal a. A talh tum a thawh chhuah pui lo chu Thangvunga chuan pawi a ti tawh khawp ang le. Chempui ngawt chu a tawng khawp lo nasa thin mai si a. Fur tui len laia rawhung tui lianin a hnawl thlak zing ami ropui chang pakhat chu banin a han pawt zui nghek a. Rawthing ro ai khawng tawk lek a ler thleng a kuai ngak mai chu a pawt chhuak zui ta a. Lui dung zawh zawng chuan han dahin chhak lam lungpui phenah chuan Thangvunga nen an thu pil zui ta a. An hnung lam atanga rawn umtu Vawmka tlangvalte thawm pawh chu rei lo teah rawn hnai zui ve nghal maiin Hruizawl valte awmna lam chu Dokhuma chuan a han hawi chho va. Hruizawl tlangvalte chu an inring tawh hle a ni tih lung an thut chilh far dan atang chuan a chiang reng mai. Vawmka tlangvalte pawh chu rei lo teah rawn lang zuiin lui kuang zim lai leh ko sang thla lai zawnah chuan rawn tlan thla zelin a kuang zim lai tak an rawn tlan thleng thla chiah tihah chuan Dokhuma silai chu a puak sen zuai mai a. A hmasa bera rawn tlan Vawmka tlangval silai hum chu ke van vawr thawhin a tlu nghal tawl mai a. Chutia silai a rawn rik takah chuan Vawmka tlangval te chu an ding zui nghal chawt chawt hlawm a. Chulai lui kuang zim laiah chuan mi 20 vel dawn an rawn tlan lut hman tawh si a. Chutia an han ding khawm chiah chu. Dokhuma chuan, Vawm rawh u, tia rawl han chhuahin chung lam atang chuan Hruizawl tlangval te chuan lung lu tiat dawn dawn chu an rawn vawm thla zui dawp dawp mai a le. Vawmka tlangval te chu an ri chawrh chawrh a. Lung chang tha khek khawk lu tiat velin dimna nei miah lova a rawn deng ri chawrh chawrh mai chu a tawrh tham hle a ni ngei ang. An let nghal tawl tawl mai hlawm a. Mahse lungtum ringawt chuan duhna lai taka vawm fuh chat chat theih ni bik hek lo le. Vawmka tlangval te chu mi sawm vel dawn chu an tlu nghal phung na a, mi 20 chuang erawh dam an la awm cheu mai. Chung mite lah chuan lui ko sang laia hrui zawl tlangval te che vel chu an rawn hmu fuh ve ta chat mai si a. Lui ko lama tlan kai a, hrui zawl tlangval hriam pawh hum lo te chu sahlum phiar mai tumin an inher rem zui thuai a. Chutah chiah chuan Thangvunga chu rawn zuang chhuak ve nghal zawkin lui dung zui zawnga a rawtlawn dah chu a han lek kang zui nghal a. Vawmka tlangval lui kova tlan kai tum mek te chu a han hawl zui ta tak tak mai a le. A hawltu tha in a tlinin a hnehsawh nasa mai bawk si a. Mau zik zui lai invai ri chu bak hawl ngul hneh taka hawl ang mai hian a ri fiak thuai thuai a. Vawmka tlangval te chu an let thla tawp tawp mai hlawm a. Silai keng panga te lah a tlu hmasa ah khan an tang hlauh mai nen. An pasal tha hrang luai tih loh chu silai hum pawh an awm tawh lo. Chutia Thangvunga'n Vawmka tlangval te a vai zui thuai thuai lai chuan Dokhuma pawh chu chempui hum chungin Vawmka tlangval te lam pan chuan a rawn dawk chhuak zawk a. Thangvunga vuakna kha na viau mah sela, thihpui tham em a nih loh avangin lui kova lawn tum rawn tla thla leh nawlh nawlh te chu insiam remin Dokhuma te thian dun lam chu an rawn hawi ve leh chiah mai kha a ni a. Chung mite chu Dokhuma chuan a rawn bawh phei zui nghal rawp a. A chempui chu vai tle zawk zawkin Vawmka tlangval te chu an ri chawrh chawrh mai a, an tlu thum dawt dawt mai hlawm a ni. Hetih lai hian chung lama mi Hruizawl tlangval te chuan lunglian pui pui chu an rawn la vawm thla ur ur reng mai bawk si a. Vawmka tlangval te chu a chanchhe zawk an ni tan ta der mai. Chu chu an pasal tha Hrangluaia pawh chuan hmu thiamin, Insa seng rawh u, insa seng rawh u, tia au thawt thawtin lui hnar lam pan chuan mi pariat vel chu an insa seng zui ta a. Hrangluai chuan tlan pahin silai vawi khat chu a rawn hmet puak ve hram a. Silai mu chuan lui ko sang lai a rawn ding chhuak chiah, Hruizawl tlangval chu a rawn deng fuh a ni tih hriat tak mai hian a ṭe thawt a. Ko hnuai lamah chuan a tla thla zui nghal nawlh mai bawk a. Vawmka tlangval te chu lui kawiah chuan an tlan liam zui ta thuai a. Hruizawl tlangval te zingah chuan Ralhrat pasal tha, ruahmanna fel tak nei zung zung thei an awm a ni tih an hre chiang tawh a. A pawnga taka basa ngama um zui zel ngawt chi an ni lo tih an hre chiang tawh tlat a. Hla taka insaseng phawt mai chu an tan a tha zawk dawn a ni tih an hre tlat a ni. Chutia Vawmka ho an tlanchhiat hnuah chuan Dokhuma chuan, Khaile, rawn chhuak khawm rawh u le. Vawngka ho chu an tlanchhe tawh e. A han ti fiah zui lo va. Hruizawl tlangval te pawh chu lui kam tiau phawah chuan an rawn chhuk thla zui nghal sang sang a. An zinga mi pakhat, Vawmka pasal tha Hrangluai silai mu in a den fuh pa kha an han bel chiang a. A van nei a siamin silai mu chuan a hnuk khawih zawngin a lo fuh lo hlauh va. A malpui ti hrawlah tak silai mu chu tlangin a ruh khawih loh tawk che in a tlang zawk mai hi a lo ni. Dokhuma chuan chu pa hliam chu han en chian sakin, E khai, thihpui tur chi a nih loh hi, i dam leh mai ang. Kha, vawmka tlangval te puan ven kha pawt thler ula, lo tuam rawh u. Heng milu te pawh hi hawn thei dinhmunah kan ding dawn lo niin a lang tlat. Chuvang chuan li ah khuan thlak zung zung ila, Hruizawl khaw lam kan pan zui leh nghal ang. Inkhua kan chuan kai vat a ngai a ni, han tih chhunzawmin Hruizawl tlangval te chuan. Vawmkah tlangval lunga an den thluk leh Thangvunga leh Dokhuma kut tuara tlu ta te hriamhrei chu an khawm zung zung a. Lunga an den fuh thenkhat lo la thi chiah lo te chu an sat hlum hmiah hmiah. Anmahni mana hrehawm taka ran ang maia kaitute lakah chuan zahngaihna an nei tam lem lo khawp mai. Mi ruang zawng chu li ah chuan an thlak pil zui ta phiar. Chutah Dokhuma chuan, Khaile, nangnin hma han hruai ula, Hruizawl khaw lam pan chuan kal ang ule, han ti zui leh in Hruizawl tlangval te pawhin tunah chuan chempui leh hriam dang an hum ve ta fir fer bawk a. Eng emaw lo thleng leh ta thut pawh ni se, thi ai chuan ti a hriam hrei che lek tur tal an han nei ve ta chuan an rilru pawh a ti hahdam huaiin a rinawm e. Lui dung chu thui pawh zawh thla tawh lovin ral lehlam mualah chuan an kai phei a. Mual dung chu zawh chhovin tlang chhip an chuan chhuah meuh chuan an awm mekna mual piah tlang chhipah chuan Hruizawl khua chu a lo lang zui ta iar a. Rin ai takin Hruizawl khua chu lui atang chuan a lo hla lem lo va. Lui dung an zawh dan ngaihtuahin Vawmka khua atanga Hruizawl khaw chuang kai tur hian tlangval ngal chak tan chuan ni thum ni leng kal ngai lovin zanriah chhum hun hmain Hruizawl khua chu a chuan kai theih dawn niin a lang. Tlang chhip atang chuan mual pangper lamah an liam thla leh ang a, Kawrkanin Hruizawl khawmualah chuan an kai chho tawh mai dawn a, ni a tlak hmain Hruizawl khua chu an chuang kai hman ngei dawn ni pawhin a lang. Tlang chhip a rei lo te an chawlh hnu a, kal zui leh mai an han tum chu. Darchhawni chuan, Kei zawng, ka kal thei ngang tawh lo ve. Min kalsan mai rawh u. Keimahin a theih dan danin in hnu ka rawn zui ang a. Khua in thlen hunah ka chhungte kha min lam turin in rawn tir mai dawn nia, a rawn ti chhuak ta hlawl mai a. Tlangval rual hnung zuia kal zawng, hmeichhe tan chuan a hahthlak lam deuh a ni e. Dokhuma chuan, A ni tak e a, hmanhmawh vut vut ngai pawh kan nih tawh chiah loh hi. Muangmarin kal ang u khai. Thim hmain khua kan chuan kai hman tho hmel hi a rawn ti zui ve vat a. Darchhawni chuan, Kei zawng min ngaihtuah suh u, min kalsan ula, hei, khua pawh a hnai tawh alawm. Keimah pawhin ka hlau chuang hleinem. Khua in thlen hunah ka chhungte min rawn lam turin in rawn tir mai dawn alawm. Inthlahrung deuh tak chuan a rawn ti ve leh a. Dokhuma chuan, A ni leh nang a hmaah kal la, Thangvunga nen hnung kan rawn dawl ang e, a han ti leh a. Kalsan an tum lo va ni tih a hriat hnu chuan Darchhawni chuan, A ni leh kan kal ang e, min kalsan mah ula pawi ka ti lo va sin maw le, a han ti ve leh hram a. Hruizawl khaw lam pan chuan an inchhawm zui leh ta a. Rei pawh an la kal hmain Hruizawl tlangval te chuan an kalsan zui ta thuai a. Dokhuma te thian dun erawh chuan Darchhawni chu muang changa chhawmin eng emaw chen tawng mumal lova an kal hnu chuan Darchhawni chuan Inchungah hian kan lawm tak zet a ni tih bak chu lawmthu han sawi dan vak pawh ka hre lo. Thenkawn pasal tha in ni tih chu kan hre tawh a. Mahse in hming te pawh min hrilh ve phal lawm ni a han ti a. Dokhuma chuan, A ni tak maw? Hming pawh kan lo la inhrilh lo a ni awm teh tak e a. Kei hi Dokhuma ka ni a. Kha, i hnunga kal kha Thangvunga a nih kha, a han tih chuan Darchhawni chuan, Nangmahni hre miah lovin in hming erawh kan lo hre bel viau tawh zawk ka lo nih chu. Pasal tha huaisen leh Lusei tlang dung tluana hming thang in nih chhan pawh mit ngeiin kan hmu ta bawk a. A hma zawng khan kan ringhlel e tihna ni lovin tunah chuan pawi ral in um let a ni tih rinhlelhna tur a awm ta lo ve, a rawn ti zui ve leh a. Dokhuma chuan, A, keini chauhin kan um let hleinem. Thenkawn tlangval tang rualin pawi val te kan um let a ni zawk a. A hming langsarah kan tang a, thangthat kan la ta mai mai zawk a ni, han ti zui ve lehin Darchhawni chu a han ngawi zui vang vang a. Thangvunga tih hming chuan a chhungril a luah zui veng veng mai. Khatia vawmkah hovin an um lai a, Thangvunga'n zo zet maia a tlanpui dawr dawr leh a ban lian zet leh thahrui ngah tih hriat tak maiin hnung lama a han dawm bet charh mai kha a thlamuan thlak zia ngaihtuah let vang vangin chutianga mipa a hming pawh a hriat mumal hma a thlamuang taka awm tir theitu chu tumah a la tawng ngai lo. Tin, an khaw tlangval te zingah a ni emaw, amah beisei leh rima Hruizawl khaw chuang kai tawh te zingah pawh chutiang mi danglam chu a la tawng ngai reng reng lo a ni. Hetih lai hian Thangvunga rilru chhuk thlek pawh chu a dang chuang bik hauh lo. An thian ho a inbikim thliah lawm an neih lai khan a thiante a bik takin Ralkhaia khan Kawli nena dem bel kha a tum viau thin a. Mahse Thangvunga hian inngaihzawnna leh nula tlangval kara inlaichinna siam zawngin Kawli chungah khan rilru a pu thei tlat lo va, thian en bakin an in en zui ta lo reng a. Tun tumah erawh khatia Darchhuani pua a lui dunga chak zeta a tlan lai te khan Darchhuanin a kuahna leh a thawri chen khan a hrekim dap thei tlat. An hnung lama rawn umtu vawmkah tlangval te ai mah khan Darchhawni chuan a rilru a luah zawk tlat mai kha a ni a. Amah ngei pawhin mak a inti rilru viau nghe nghe a. Loh thei lohna avanga Hruizawl khaw lam an han kai leh rih tur te pawh chu a ruk tak chuan a lawm viau mai. A hun takah vawmkah ho kha rawn lang lo se chuan Dokhum a rawt ang khan an khaw lam panin Hruizawl ho chu an kalsan tawh mai dawn kha a ni a. Engkim mai chu Darchhawni nen an intawnna tura khuanu ruat lawk liau liau emaw tih mai turin a kal dik chho purh ni mai hian a hria a ni. A hma a kal Darchhawni pianphung leh a hawi her fel thlap mai te chu a en ning thei lo a ni ber mai. Darchhawni thain a tlin tawk ang zel chuan Hruizawl khaw lam chu pan ve zelin tlai ni tlak hnu, mahse khua erawh a la eng tha hle thung tihah chuan Hruizawl khaw dai lungdawh chu an chuang kai zui ve ta a. Chutia lungdawha an han chuang kai chu nu pakhat leh a fate ni awm tak mi pali hian lo nghak thapin Darchhawni hmel an han hmu chiah chu Nu ber chu lawm avanga rawl chhuah meuh a tap nghal rawih rawihin, Chemte, dam takin kan inhmu leh ta maw? Ka va han lawm tak em? I tha em? Hliam te i nei em? tia rawn tlan hnai nghalin Darchhawni chu a rawn kuah nghal chuk chuk a. Darchhawni pawh chuan mittui tla zung zung chunga lo kuah let ve vatin a naute ho pawh chuan an rawn bawr zui ve lat lat a. Eng emaw chen an nufa an han inlawm hnu chuan Darchhawni nu chuan, Nangni hi in niang maw? Thenkawn pasal tha huaisen te chu. Ka fanu kan hnena dam taka rawn thlentu te chu in ni maw? tih pahin Dokhuma te lam chu a rawn hawi a. Dokhuma chuan, A, ka pi, Thenkawn tlangval te chu kan ni ngei mai a. Mahse, pasal tha huaisen tia han sawi chiam tur chi erawh kan ni pawhin kan inhre lo. Darchhawni te erawh kan khawi lo kal haw in kan tawng fuh hlauh a. Engtin tin emaw Hruizawl khua kan rawn chuan kaipui thei hlauh a nih hi, a lo ti dam dap a. Darchhawni chuan, Ka nu, pasal tha huaisen, chapona thinlung nei lo, Inngaitlawm tak te an nih hi. Pasal tha dik tak leh ka rilrua ka lo suangtuah thin ang zawng zawng chu anmahni ah hian a awm kim vek tih pahin Thangvunga chu a han melh zui ral a. Darchhawni nu Pi Vungmawi chuan, Awle, engpawh ni se, Kan fanu nunna chhan himtute hi hmun danga in innghah rem kan ti dawn lo va, kan inah zanriah pawh kan lo chhum kep vek tawh cheu a, khaw chhung lamah lut teh ang u khai, a han ti zui a. Khaw lam pan chuan kal zui nghalin Dokhuma te thian dun pawh chuan an zui ve nghal zat a. Dokhuma ten lungdawh an chuan kai hma daih khan Hruizawl tlangval te khan khawchhung an lo chuang kai daih tawh a. An hnungah Upa Zaivawra fanu Darchhawni leh Thenkawn pasal tha ten khaw lam an rawn pan thu an lo sawi tawh avangin. Khaw chhunga an lo lut tur chu Hruizawl mipuite chuan an lo nghak reng emaw tih mai turin an paltlang tur kawng sir tuaka inding luhka ah te chuan an lo ding ther huang mai hlawm a. An khaw nula Darchhawni dam taka a lo haw leh chu an lawm vang ni pakhat bawk mah sela. Lusei tlang dung tluan a thang hat khawpa pasal tha huaisen, Thenkawn pasal tha te chu hmuh ve ngei an duh vang a ni bawk. In an kal pelh tawh a mite chuan an hnungah rawn zui ve nghal zelin Upa Zaivawra te in an thlen meuh chuan Hruizawl mipui zawng zawng chu an kim ta vek emaw tih mai turin Upa Zaivawra te in kawtah chuan an khat hung tawh mai a ni. Chutia mipui pungkhawm zingah chuan Putar pakhat zangkul khan tawh tiang hawl lo chuan kal pawh kal thei mumal tawh lo tur hian Khawiah nge kan then kawn pasal tha te chu? Kawng min han kian teh u. Hmaichhanah ngei kan hmu ve reng reng teh ang, rawn tiin. A kum a upat tawh avangin a aw te pawh chu a chak tawh lo hle a ni tih hriat tak hian a khur tial deuh rian tawh a. Hruizawl mipui te pawh chuan kawng lo kian sap sapin Upa Zaivuara te kawt zawlah chuan a rawn pen chhuak zui ta a. Kaitenah chuan rawn inhawl chho bauh bauhin Dokhuma leh Thangvunga tan pawh inchhunga lo luhsan daih chi ni bik hek lo le. Luhka zawlah chuan lo dingin an lo ngaichang ve lo thei lo va. Chu putar chu luhkaah chuan rawn chuang kaiin Dokhuma hmaah tak mai chuan a rawn ding a. Chutah, Tlangval, Nangni hi maw, Thenkawn pasal tha huaisen te chu. Ka dam lai ngeia inhmel ka han hmu thei hlauh chu ka va han lawm em. Mi dik leh huaisen, dikna tana tha thawh ngam, sualna dova mi rethei leh chanhai zawk te thlavang hauh thin tu, Lusei mipui nunau te chi ai leh thlabara vawi tam tak lo siam tawh Pawi ral um let a, Lusei khaw humhim tute hmel ka han hmuh takah chuan ngaihngam takin ka thi siai siai thei tawh ang chu, a han ti sai leh dat dat a. Dokhuma chuan han chhan let mai ngaihna pawh a hre lo. Chuti rualin chu putar, hringnun inher zelin a her liampui ve dawn hnai tawh a ni tih hriat tak mai thusawi chuan a fuih tharin dikna tan a, Mi dikte chanvo humhim tura tha thawh zel turin a ti chak sawt niin a hria a ni. Dokhuma hmel duh tawka a en chian hnu chuan Thangvunga hmaah chuan han insawn pheiin, E khai, tlangval, nang chu i va han palian teh kher ve le. Lo kun teh, i hmel pawh ka hmu pha hauh lo mai, a han ti leh a. Thangvunga pawh chu chu putar in chiang zawka a hmel a hmuh theihna tur chuan a han kun hniam a. Chu putar chuan Thangvunga hmai chu han khawiin, Mi rilru dam tak, thinrim a che vut vut ngai lo mi i nih ngei hi. Mahse mi dik leh rilru tluang tak, dikna a dinchan theihna tura tha thawh tura ke pen hreh ngai lo mi i nih avangin nang chu i dam khua pawh a sei ang. a han ti zui ve leh a. Luhka zawl atang chuan a chhuk zui ta a. Lusei khua eng emaw zat a, an khaw buaina chin fel sakin tha an lo thawh sak tawh thin a. Fakna leh lawmthu sawina thil te pawh an lo dawng ve fo tawh a. Mahse Hruizawl putarin hmaichhana fakna leh fuihna thu a fah tluk a, an rilru a tlana chu a la awm ngai bik kher lovang le. Chu putar chu kawt zawlah chuan chhuk thlain, Kei zawng, ka haw tawh dawn e. Thenkawn val te chu ka bel chiang ta. Haw u, nangni pawh ṭin ve tawh rawh u. Anni pawhin insilfai leh chawlh hahdam te pawh an duh ve ang, tia Hruizawl mipui te chu han sawm nghalin. Chu putarin kawt zawl a chhuahsan rual chuan Hruizawl mi leh sa te pawh chu an haw darh zui ve ta a. Dokhuma te thian dun pawh inchhung lamah chuan lut zui ve nghalin Darchhawni te nufa chuan an insilfaina tur tui an lo chhawp sak diam tawh hi a lo ni a. Ipte pui te an han ban fel hnu chuan kawmchar lamah chhuakin an va insilfai zui ta a. An insilfai zo inchhunga an rawn luh mek lai chuan chhungkaw pa ber Upa Zaivuara pawh chu Lal in atanga rawn ṭin ve che in. Upa Zaivawra hian a fanu Darchhawni te chanchin hi an khaw tlangval te ka atang khan a lo hre ve vek tawh a. Kawtchhuah lungdawh lama a fanu lo va hmuah pawh kha a duh ve viau a. Mahse Lalin upa ho ko khawmin Lal in lamah thu pawimawh tak sawi ho tur an nei ta si a, a fanu pawh a rawn hmuak ve hman ta lo kha a ni. Inchhunga a rawn luh rual rual chuan, Chemte, in rawn thleng tawh a ni maw? rawn ti lut nghalin chutia a pa hmel a han hmuh takah chuan Darchhawni chu a lungchhe thar leh deuh ni ngei tur a ni. Ka pa han ti raiin a pa chu a lo kuah nghal a. A mittui a tla leh ta zung zung mai a ni. Nu te hi fate kuah lum tam zawk leh fate pawhin an nel zawk an ni tlangpui thin a. Mahse harsatna leh manganna, hrehawmna leh hun harsa han pal tlang tak tak hi chuan pa te bawk hi faten an thlamuanpui an lo ni leh thin. Hringmite chunga roreltu in rova rel dan hi a fel faiin, hringmite nuna inkungkaihna leh inlaichinna zawng zawng pawh hi fel takin a lo duang thlap a ni tih tichiangtute zinga mi pawh a ni hial awm e. Eng emaw chen an han ngawih vang vang hnuah chuan Darchhawni lungchhe zualpui pawh a reh ve ta a niang. Ngawi renga lo thu Dokhuma leh Thangvunga te lam chu han hawiin, Ka pa, anni hi Thenkawn pasal tha te an nih hi, a han ti zui a. Upa Zaivuara chuan, Umm, a ni tak maw? Ka fanu him dam tak a rawn hruai thlengtute maw in nia? Inchungah hian keini chhungkua mai ni lovin kan lal leh upa te bakah Hruizawl mipui zawng zawng te hi kan lawm tak zet a ni, a han ti chhunzawm nghal zat a. Hetianga lawmthu insawikhum leh hmaichhana infak hluai te hi mi thenkhat te chuan dawnsawn nuam an tiin an fakna dawn avanga han hawi sang zui ta lah mai te pawh an awm fo va. Mahse Dokhuma te thian dun erawhin Chutianga hmaichhan ngei a han infak leh hluai thin chu nuam an ti chiah lo nge ni? Han chhan mai dan pawh an hre lo. Ngawi rengin an thu reng ringawt mai ni. Chutah Upa Zaivawra bawk chuan, Kan Lalpa pawhin a ina thleng turin a duh khawp mai cheu a. Mahse tlai lamah khan a upa te ho nen kan khaw chungchang sawiin Lal inah thukhel kan nei leh ta si a. In tan awm a nawm a rin loh avangin kan in lama inthlen pawh a remti ta hram kha a ni a. Keini tan lah khual tha in ni a, thlen kan lo chak viau bawk si che u nen. A lehlam zawng takah chuan Lal ina inthlen a rem ta chiah lo pawh kha ka lawm viau zawk asin. Amaherawh chu zanriah eikham lamah erawh Lal ina inchuan kai ve chu a ngai dawn a nia, a han ti zui leh a. Dokhuma chuan, Keini tehlulin Lal inah eng nge maw kan han tih ve ang le? Mahse Lal thu a nih zawngin kan chuang kai pawh va niang chu, a lo ti dam ve dap a. Khua a tlai lam tawh bawk a, zanriah ei tur chuan an inbuatsaih zui ta a. Zanriah siama Darchhawni han che vel lak atang chuan Thangvunga chuan a mit a la sawn hlei thei lo a chha chu a ni e. Darchhawni che vel chu tapkil thim lam atang chuan a lo thlir leh veng veng mai thin a. A hawi her leh a che zia chu Dokhuma chuan a hre lo emaw a ti na a. Dokhuma mit fing tak chuan Thangvunga che vel chu a lo hmuh hmaih hauh lo thung. Zanriah ei theia an peih hnu chuan kil zui nghalin sanghal sarep a tuang chha leh a ti inpawlh mawi tawk chhum han tui zet mai hmeh an ni bawk a. Dokhuma leh Thangvunga chaw ei pawh chu a tui kher a mai. Puar el euva chaw chu barin Darchhawni zunzam chuan chaw ei lamah kher chuan a phuar tel teh chiam lo ni tur a ni. Thangvunga pawh a chaw lak a tha hlaih hlaih kher mai a. An thlen in nu pi vung mawiin chaw bel lama han hawi leh zak zak mai thin pawh chu a dem awm hauh lo. Chaw bel an khawr ruah vek hnuah phei chuan pi vung mawi chu a mang ang rilru hle mai a. Thenawm ten chawi bang an nei angem aw a tih rilruk rauh rauh lai chuan Dokhuma chu a kham zui ta a. Thangvunga pawh inzui ve nghal vatin Pi Vungmawi pawh a thaw zui huai mai. Chaw an chhum lai khan mikhual an nei dawn tih chu an hre tawh a. Chaw pawh mi pahnih ei tur a thlak kep diam kha a ni a. Mahse Thangvunga pumrua a han hmuh phat atang khan a chaw chhum kha a sit ru deuh sa reng a. An mikhual te tana chaw khek ru ran chunga chaw chu eiin mualpho lovin zanriah chu an tling tla ta hram a. A tuk zing lamah erawh chawchhum dan tawk pawh a thiam tawh ngeiin a rinawm e. Zanriah te an bar kham hnu chuan Dokhuma leh Thangvunga pawh chu an thlen in pa Upa Zaivawra rual chuan Hruizawl lal inah chuan an chuang kai zui ve ta a. Hruizawl lalpa Lalngurzela hi Khawte tak te lal a ni na a, lal fing leh huaisen tak a tih tawh lohna lamah chuan luhlul ve ngat mai hi a ni a. Chutih rualin a khaw dinhmun leh a tlangvalte dinhmun a hre chiang a, thenawm khuate lakah pawh a pawngpawrh zawng leh buaina chawk chhuak zawngin chet an thawh ngai lo va. An khaw thenawmte nen an inkarah inhmuh thiam lohna a awm dawn nia a lan chuan remna kawng dapin hmelma insiam loh hram a tum thin a. Tun tum boruakah erawh anni lamin an duh emaw duh lo emaw lam ni lovin buaina in a rawn um phak a, a rawn nang ching a ni ta ber mai si a. Tun dinhmunah an khaw tlangval te chu Himdamin an khua an rawn chuang kai kim thei ngei mai. Mahse nakin lawkah Vawmkah khua te hian an chungah phuba rawn lak an tum ngei ang tih rin dan a nei sa a. Chuvang chuan Thenkawn pasal tha te pawh a ina leng tura upa Zaivawra chah zui ta pawh a ni reng a. Thenkawn pasal tha te hian thurawn tha zawk an pek theih a beisei a ni. Dokhuma te hovin a lal in an rawn chuang kai a hmuh chuan hmel hlim sar a lo chhawn nghal thuaiin, E khai, kan pasal tha huaisen Thenkawn val te chu in rawn lang thei maw? Lo thu chawl teh u khai. In chauhin in hah viau pawhin ka ring a. Mahse ka khawhimna chungchangah in thu rawn lak ngei ka duh si a. Lal ina chuang kai turin ka han chah ta mai cheu a nih kha. A lo ti dam thluam a. Thut hmun han rem fel pah chuan Dokhuma chuan, A hah thu hla ah zawng hah hran lo ve. Amaherawh chu, nangni lal leh upa ten ruahmanna in siam aia tha zawk, eng ruahmanna mah kan siampui thei cheu pawhin ka ring ngut lo ve. Inngaitlawm tih hriat tak hian a lo ti let ve thung a. Lalngurzela chuan, Engpawh ni se, Ka upa te leh kan tlangval zinga rintlak deuh nia ka hriat te lal ina chuangkai turin ka ko khawm a. Anni an rawn thlen kim hunah thukhawchang kan la sawi ho dawn nia, an rawn kim har tawh lovang, a lo ti zui ve leh a. Dokhuma te thian dun pawh chuan Hruizawl upa te leh lal ina rawn chuangkai tur chin te an rawn chuankai hma chuan an lo nghak zui ve ta a. Lalngur zel a sawi ang ngeiin hun rei pawh nghah ngai lovin Lal ina chuangkai tur chin chu an rawn kim zui ta thuai a. Chutia an han kim khat tak hnuah chuan Lalngur zela chuan, Khaile, kan ko kim ta niin a lang e. Zan ina kan han inkohkhawm chhan pawh pehhel kual lovin han sawi tlang zui ta law law ila. Hei, kan dinhmun kan hre tlang a, Rin loh tak maiin Vawmka khaw lamin min rawn luh chhuah a, kan tlangval te leh kan khaw nula Darchhawni an man a, an khaw lam an panpui ta kha a ni a. Mahse hei, Thenkawn pasal tha te zarah tihian kan mi leh sa ten ko kim takin Hruizawl khua an rawn chuang kai leh thei a, kan lawm tak zet a ni. Thenkawn pasal tha te chungah pawh lawmthu kan han sawi nghal ni se la. Amaherawh chu, hei hi a tawpna tur a ni dawn lo tih chu thil chiang sa niin ka hre thung a. Vawmka lam hian an khawthler khat pawh zah mumal lo tur, keini khua hi min zuam hle dawn a ni tih lah a chiang reng mai nen. An khaw tlangval 20 chuang laite thihna hi an ngawih bopui hauh lovang. Tun atanga ni rei pawh a liam hmain Hruizawl khua hi an rawn tin zawn leh ngeiin ka ring a. Chutiang chu thil awm dan a nih avangin. Eng ang ruahmanna nge kan siam anga? Vawmkah hovin min rawn nan chin lohna turin Hruizawl khua hi kan chhuahsan diak dawn nge? Mahni buzawlah te chuan ral raih thlengin kan lo tang ang chu kan ti zawk dawn. Eng ang ruahmanna nge kan han neih tak ang le? Thenkawn pasal tha te pawh kha ka han ngen duh cheu a, kan khaw tan thil ropui tak min tihsak tawh a. Mahse kan khaw himna tur chungchangah hian vawi khat tal chu in ngaihtuahna min han senpui leh teh u khai, a han ti dap dap a. Lalngur zela ngaihtuahna leh a rilrua thil awm chu thil nihphung tur dik tak a ni tih Dokhuma pawh chuan a hrethiam nghal mai a. Vawmkah ho rilru chhuk thlek tur nia Lalngur Zelan a rin dan a han sawi pawh chu a sual tam hauhin a ring lo. Hruizawl upa te leh tlangval ho chuan Thenkawn pasal tha te chu an ngaichang deuh niin a lang a. Tumah tawng chhuah pawh tum lem lovin an ngawi zui thap mai hlawm a. Chutia tumah in tawng zai an rel tak si lovah chuan Dokhuma chu a thut hmun atanga rawn ding chhuakin Hruizawl khuate, in thatna leh in tawngkam that a zarah, pasal tha huaisen ni te pawhin kan inngai ve mai dawn a nih hi maw? Min ngaichang deuh hlawm niin a lang si a. Lal leh upa te ruahmanna khum tur ruahmanna nei thei dawn bik mah suh ila. Ngaihdan te chu kan han sawi pawh a niang chu, a han ti hmasa te te a. Chutah han sawi zui leh nghalin, Kha, kan Lalpa thusawi kha thil nih dan phung leh thil thleng ngei ngei tur niin a rinsawn thei a. Vawmkah khaw dinhmun leh Hruizawl khaw dinhmun han khai khinin Vawmkah khua te hi an ngawi mai mai chuan a rinawm lo va. Hruizawl khaw lam hi an rawn hawi nawn leh ngeiin kei pawhin ka ring a. Tin, in titi leh in tawngkam atanga ka hriat danin, Vawmkah khua atanga Hruizawl rawn chuangkai tur hian ni hnih leh tlem vel a ngai niin ka hria. Chuti a nih chuan Vawmkah ho hian an hmel an rawn lan har pawh ka ring lo. Mahse a khawte zawk leh zuamawm zawk kan nih avang ngawt hian Vawmkah khaw lakah kan tlawm ngei ngei dawn tihna erawh a ni lo va. He khaw tana nun chan ngam khawpa khaw thla vang hauh ngamtu tlangval 20 chuang an awm a nih phawt chuan Vawmkah ho lakah hian hnena inchan theih ngei ka ring a ni. Tin, keini thian dun pawhin Hruizawl khaw lamah kan kut kan nghat laklawh tawh a. Vawmkah ho hi engtikah nge an rawn thlen ang tih hre hauh lo mah ila, an rawn lang harin ka ring lo. Chuvang chuan Vawmkah ho rawn lan leh thleng chuan Hruizawl khuaah hian kan cham thei ang, a han ti chu. Lal inchhunga mite chu an thaw ri nghal sang sang mai hlawm a. Thenkawn pasal tha huaisen pahnihten an khua an la cham chilh thei a. An ni kaihhruaina hnuaiah Vawmkah ho an lo nawr let thei a nih ngat chuan beiseina pawh an nei ve thei dawn niin an inhre tlang niin a lang e. Chutia Hruizawl khua la cham leh rih tur anga Dokhuman a han sawi chuan Hruizawl mi leh sa te chauh a ti lawm hauh lo. Thangvunga pawh a rilru lam chu a nui var var tlat a ni. Awle, bung 67 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 68 na in kan chhunzawm leh dawn nia.